Hello in zavai in chibai ka buk leh vek che u a hei tunah hianin ah vawiin hi November ni 16 zan dar ah dar sarih leh minute 45 a ni a chuanin naktukah hianin ah ka nu leh pa te an kum 28 anniversary kan lawm dawn a kan lawm dawn hei tunah hianin chaltlangah kan inah kan awm mek a hei balloon kan ham nasa em em tawh a hei. Ka huala te sawta i ui a sangi lo in hup nasa mai hei kan pa hei an balloon ham te chuan hetah hian hei kan la siam dawn a kan la chei dawn a umm hei ka nau a hluna saka a pa hei ka nu kan la buai khawp mai a e aw hei min lo ti lang rawh a ti. Aw happy anniversary tih a lo thil dawn mek a ni. A thenin balloon an ham a, ka han chei anga kan han che vel deuh zung zung dawn a ni. An tang hlawm khawp mai. Hei lo in la hmel tha let tawk tah han kan dah dawn a ni hei hi 2018 kha ania an silver jubilee a a kum 25 na kan lawm a hei hi an dawn a ni hei a mawi tawh teh mai nia. Umm hei hi naktuk kan program a kan tih dan ania aw hei ka nauten an la tar mek a tha dawn khawp mai kum 28 na a ni naktuk ah tikhan program hlim awm tak te kan hmang a naktuk ah chuanin nu leh pa ber te pawh interview te kan nei ang chu mahse zanin chu tihian han ti zuai zuai phawt ila. Umm umm tikhan kan zo deuh thuak a eng eng emaw la tih leh tur a awm a pa naktuk chu i phur tawh em e e i lawn i lawn nasa a i chau tawh a ni maw sakai phur em nang a hmel tha thei khawi maw an tin maw intih hmel that dan kha awii hmel tha thei lutuk i phur tawh em nu aw phur tawh khawp mai umm. A sak a hlun a kan zawt ve dawn mi aw ka phen a biru char chat a nih chu oi hrehawm zu zu aw umm zan in atan chuan ka tih kha ni phawt se hei kan haw hun leh tawh a zan rei te curfew te ni leh bawk sia kan haw leh phawt anga naktuk ah tikhan kan lo let leh ang. Hello hei vawiin hi ni 17 a ni a ka nu leh pa te anniversary a nia chaw te kan ei khawm dawn a hetah hianin hei a lang chiang thei em aw pudding chi dah ka siam a maw chuanin hei hi nizana kan chei vel te kha a ni. 28 happy anniversary a nia a la hma deuh hlek a kan kal hma a eirawng te kan bawl a chuanin aw ka naute pawn la buai khawp mai a hei Umapui pawh an ṭam a sil nasa mai aw an ṭam a siam nasa a sil nasa e. Umm hei ah bawngsa siam suah suah mai tui dawn em eh buk nghauh mai maw tah hian vawksa vawksa rep chhum a awm bawk a tui dawn khawp mai hei kan ṭan ṭep a eirawng bawl pawh hei kan zo deuh dawn a hei bai tui dawn lutuk. Chuan hei hi nichina kan sawi pawisa bawngsa kha nia chaw kan chhum a chuan nuam dawn khawp mai ahh tunah hianin dar thum a ri tep a hei kan zo tep a kan tan tep a. Chuanin kan tan hunah ka lo cover leh ang. Hei anniversary cake a nih hi nalh teh mai nia. Kan tan dawn tawh a. Umm. A intinalh khawp mai a pa ber hi. An kum 28 inneih cham a ni a, chaw te kan han ei teuh dawn a hei ti hian Umapui te ti hian kan aw aw an inring tawh khawp mai. I phur em a nuam i ti em vawiin hi enge? Hai hai, a nuam hle mai dawn a, hei unau te an rawn awm diah diah tawh a, kan la kim lo leh nghal a, zain vawiin chu Christmas, advance Christmas a ni mai. Kan hmang pah dawn, aw aw ni Kan zai vak ang a, kan lam vak bawk ang. Aw a tha, nu ber hi la insiam zo lo deuh hlek a. Tihian aw tikhan lo zai ro lo zai mawp mawp ro tikhan a zai theih reng tawh. Kan hla chuan a ni ropui hle mai tia hetiangah hian a ho te anga lang pawh ni mah sela mite chu kum 50 te kum 80 te kum tam tak te kum 70 te an nei a Golden Jubilee te lawm alawm. Pathian hnena lawm sawi duhna rilru te pu in. Chutiang chuvang chuan kan ti deuh zung zung turah nge a tha ang e. Pawh ni sela nia hei cake te pawh hi an lo buatsaih vek mai a, an ni nupa in engkim mai vawiin hi engkim mai hian mahni kut a ni deuh ber e a, chuvang chuan an zarah hei vawiin ni hi kan thleng thei a ni. Tiang hian ropui takin nu leh pa te kan chawi mawi kan lawm hle mai tih lai te kha hei kan sawi ni siam a tha ang e. Chuan engtin nge hemi cake cutting hi bawihte kan host sela aw an in han host sela chuan tha ber an in han ti teh se. Ka zah theih loh vang pawh chuan a ti tur dang an awm va loh vang mai a nia. I Happy birthday han sak hluai na chin chiah bawk si lo va. Chuvang chuanin i i khan lo ding ula. Hei vawiin November ni 17 hi ka nu leh pa te an kum 28 inneih cham kha an lo thleng a a ni a, ih kan lawm em em a, kan lawmpui em em bawk a, ih dam leh hrisel takin dam dun zel se kan duh a, ah duhsakna sang ber kan hlan a, Pathianin malsawm zel turin ih Kan duhsakna sang ber kan hlan bawk a ni. One, two, three kan tia nga pahnihin zai dawn tawp mai rawh u aw. Tikhan one, two, three. Kan inbarh dawn ila chu nih hmel a. Kan barh dawn nen. Tikhan a rualin inbarh rawh u. Aw ka inlian deuh ka barh dawn che nia. Kut kha ham thawih rawh. One, two, three. In bar rual rawh u. Ka lawm awm e. Kan kan zavaiin khati zawng kha ni mai rawh se cake cutting bik a chu. Chuan aw heng ho hi chu kan zavaiin tikhan kan ei vek tur a ngai ang tikhan run e tawk mai. Pathian malsawmna kan dawn ka sawi chhuah tak na a ni chu. Pathian malsawmna kan dawng em em a hriselna tha te min pe a khang ang ah khanin hei pawisa kha kha lam kawng hriselna kawngah khan ih kal ralna tur kha a lo la tlem leh a nih chu. Ih damdawi te kan han nei a. Eng nge i entir nan hritlang damdawi tih te khang ang te pawh kha expire khawp hian a lo awm kan lo dah thei zel te kan lo dah thei zel thin a ni. Chutiang chuan Pathian malsawmna kan lo nasa em em a, i tun dinhmun kan thlen theih na chu Pathian vang riau riau a ni kan fel loh zia te kan tlin loh zia chung chunga tun ang dinhmun hi Pathian hian min han hruai thleng a. Kum kan nupa bikah pawh kum 28 lai mai i vawi khat pawh ka la tlan lo a ni. I hmeichhe dang tam tak chu an tlan ve tawhna tur angah khan ka tlan lo a ti ila i ka la tlan lo ve a. Tlanna tur chu awm tam lo maw nupa chu i hnial bah leh thinrim ṭe ṭaw awm te pawh tam mai maw. Mahse i khatiang ang In han then ang ding anga lal tawngtai na sawiin kan hun kan ti tawp mai dawn a ni. Aw. I tawngtai ang u. Kan Pa, Van ami, i hming zawng rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duh zawng Aw hei tunah hun serh kan nei zauh a, chaw kan ei tan dawn a, Samuela a hlun a, aw a pa dawh hmasa ber, chaw hei vawksa leh anṭam. Hei hi bawngsa a nia hei bai tui dawn lutuk hmarcha heta hi a tui tui kha te ah an fatu te ho an buai khawp mai tihian aw an rawn dawh dawn mek zel a ni in ih inchhung atangin in ko va. Hei hi bawngsa a ni maw? Aw. Hnai teh a, ka tui hmel ve. E nia, aw tui dawn. Mak pa siam a nih hi. Tui khawp a. Tui dawn lutuk. Hei hi chu. Ei teuh rawh u aw. Nangni team in ei tui em? Tui khawp mai. Tui maw? U James i i duh zawng te awm em? Umm a tha. Ei teuh rawh u. Hetlamah kan kal leng a. Nu nuam i ti em? Aw lam deuh dar dar reng mai ni maw? A tha. Aw hei. U Masang nang eng nge? Hetiang khawp mahse duh aiin kan zai tam lo. E, chaw ei khamah kan zai leh ang. Aw, a tha. A bulaiah nge aw, i duh zawng te awm ang chu maw? E aw, hetah Umapui e, an fel hlawm a nia, colony member hmeltha leh fel an nia. Heta hi aw. Hei khawi lam tlangval hi tak takin a kan thianpa leh hriatpuia chak ai man thiam em em kha a ni hi. In duh zawng te awm em? Aw numa hriat i nia kan inhnuai chiah a mi. U Ronald a nge va dawh nawn leh rawh aw. Aw chaw kan ei kham a hei chaw ei kham ah aw an lam e varanda lamah nuam an ti khawp mai hei ah lam nasa khawp mai an lam thiam e aw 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 ani pawh lo in la zei lutuk hei hei e ti ve nasa lutuk aw aw aw. Pa! Lampui rawh a nu! Ah, an thiam e. Ah, nuam khawp mai vawiin chu. Aw lam nasa khawp mai hei. A tih zawng kha vawiin kan anniversary lawmna program chu a ni a, a nuam kan tiin kan hlim tlang hle a, kan ei puar tawh em em mai bawk a. I puar em nang nu? Puar khawp mai. Umm, enge chawhmeh te kha i ngaihdan? A tui khawp mai, bawngsa te kha insiam tui lutuk. Ehh, a tha. Chuanin, ahh, vawiin hi November ni 17 a ni kan tih tawh kha, Sanghnih 21 a nia. Ahh, tuna video te hi tia han dah that ve leh zel hi kan duh ve deuh thin a, nakin leh zel a han en let leh tan te hianin a tha ve a. An kum 28 inneih cham a ni a, ka nu leh pa te nuam kan tiin kan hlim tlang hle a, video te min lo thlir sak zel turin ka sawm cheu a, min lo like sak a, min lo en sak zel turin ka sawm cheu niin zavaiin bye bye vek u.